Mizoram Presbyterian Kohhran Puitling Sunday School zirlai zirlai pasarihna Zirlai thupui Israel Bengngawng leh Mitdel zir hun tur hi February ni 25, 2024 a ni a. Kan zir tur hi Isaiah bung 42 chang 18 atanga 25 na a ni. A hma lama kan lo tih tawh ang khan Zirlaiah kan luh tak tak hmain thumha hruai tlem han sawi ka duh a. Hei, hun a la rei lo viau emaw kan tih laiin zirlai pasarihna kan zir dawn ta der mai a. Zirlai en lawkna kan siam min lo hlut saktute zawng zawng chungah thinlung takin lawmthu ka sawi a. Kan Sunday School zirlai bu ziaktu kan Pastor pawhin kan Kohhran, Liliveng Presbyterian Kohhran a rawn tlawh a, hun a rawn hmang a, kan hlawkpui tlang viau pawhin ka hria a. Sawi hona hunah kei pawh ka ding ve a, Isaia bu chu thinlung leh tih tak zeta ka lo ngaihtuah leh ka lo buaipui a nih avangin zawhna te pawh eng emaw zat ka zawt a. A chhanna erawh chu duhtusamin min chhang hman lova, lungawina zana han inchhan leh zawhbelhna leh sawi chianna hun a awm lo erawh kha chu a uiawm ka ti deuh a. Amaherawh chu hun bi neia rei lo te khatiang a rawn ti zuai, rawn tlawh zuai ni avang khan duhthu chu a sam lo khawp mai a, amaherawh chu bengvar thlak tak tak te A rawn sawi a, chutiang hun hun kan hmang a ni tih kha kan zep tel ve duh hrim hrim a ni. Ziaktuin a sawi atang te leh kan lehkhabu atang te pawh hian han thlir hian tuna Isai bu kan zir dana hi zir zau tuten an zir atanga kan zir a nia. Ka hlauh deuh mai chu hei Pathian thu hi zir nasat lutukna lamah Isai hnena Pathian inpuanna leh Zawl nei a nihna leh zawl nei lehkhabu a nihna kal pelin Pathian thu hlutna leh zawl nei hnena Pathian inpuanna thuril tak tak a lo sawi lawk te hi kan zir bo mai ang tih chu a hlauhawm ka ti khawp mai a. Isai bu hi kan Christmas sermon innghahna Bible a nih thu te, Messiah Isua Krista lo pian tur leh Chhandamna hnat ropui tak a rawn thawh tur lam ai khan Babulon saltan lampang hi kan tuipui mah mah palang tih val ho awm ve tih te pawh ka sawi a ni. Eng pawh ni se Pathian thu zirmiten an zira an buai laih laihna chhan hi chu Bible chu thuril, thunung leh thlarau lam thu a nih tlat avangin khawvel finna a zir chhuah theih chi a ni lo tih hi a chiang ting mai a ni tih te pawh hi rilruah Zirlaite pawhin hre tel ila a that ka ring. Tun tuma kan zir tur hi Isaia bungrukah Isaia Pathianin a koh chhan leh tih tura pek an inbiakna atang khan a ni tih hre reng chunga kan zir loh chuan a bul thumah kan man dawn lo va. Chuvangin zawlnei Isaia Pathianin zawlnei ni tura a koh chhan leh tih tura pek a puan tir te kha rilruah hre reng ta ila. A theih phei chuan Isaia bungruk thu te pawh kha han bih chiang tlang hmasa ta ila, he bung tuna kan zir tur bik hi kan hre chiangin a background ti mai teng a enge a thu hma lama kha kan hriat chuan zir te pawh a eng deuh mai awm mange aw ka ti a. Tichuan a bu chhung thu lo sawi tan dawn ta ila, bung 42 chang 18 ah hian Bengngawng te u, bengin hre rawh u, Mitdel te u, in hmuh theih nan en rawh u, tih kan hmu a. Heta bengawng te u, bengin hre rawh u, a tih hi a hnam thlan Israel fate a aw ngaithla duh lo, a thu awi duh lo te, zawlnei hmanga thu a hriat tir pawh pawm duh lo te, milem Pathian biaksantu te a zuk sawina a nih hmel a. Lalpa thuan awi duh loh lutuk avang khan zawlnei Isai kha an beng te ti chhet a, an mit te mai mi chhin tir law law turin a tir hial tih kha bungrukah khan kan hmu dawn i. Bengngawng a tih chhan leh mitdel a tih chhan kha chu an thu a thu Pathian thu an hriat reng pawh hre lo ang ngeiin an awm a. An mita an hmuh ngei pawh hmu lo ang maiin an haider vang a ni tih a lang reng a. Pathian thutak hre tur chuan bengvar neih hi a lo ngai khawp mai a. Mihring pianpui hriatna beng tha tak ri pawh hre thei vek hian thlarau lam beng neih loh chuan Pathian thutak hi a lo hriat theih reng reng lo a ni. tih te pawh ka sawi duh a. Chuvang chuan bengin hre rawh u a tih hi thlarau bengin ngaithla rawh u, khawvel beng dah tha rawh u, Pathian chung lam ngaihsak ro a tihna te pawh nih hmel a ni. Mitdel te u in hmuh theih nan en rawh u tih pawh hi Israel faten Pathian hnathawh leh a thil tih mak te kha mit ngeiin an hmu thin. Mahse hmu lo ang maia awm te amah Pathian thil thih thil tih theihna tam tak hmu chunga hmu lo anga milem Pathian biaksantu thlarau mitdel te a sawina a nih hmel a ni. Chuvang chuan Isaia Pathianin a kohnaah pawh khan an mitte mai mi chhintir tur a tirh a ni tih te pawh kan sawi tawh a. Chung mite chuan thlarau mit atanga ngun taka Pathian thil tih theihna hmu thei tura en turin helaiah hian a rawn hriattir nawnna a ni ang tih a rinawm a. Tuna Zofa Kristian te hi Isaiin a sawi, Bengawng leh Mitdel chu kan ni ve mai angem tih te pawh hi vawiin nia ngaihtuah ila. Pathian thu tha tak tak Zofa ten kan ngaithla nasa em em a, crusade, camping kan tia ti khan kan nei reng a. Tin Thlarau Thianghlim harhna pawh khawvel Kristian te zing hian a chang zing ber. Kan ni mai awm mang e tih tur khawp a ni a. Mahse, Pathian thu awih tura ni tih hretu leh hmutute hian a la hre ngai lo ang hrim leh a hmuh pawh la hmu ngai lo ang maia kan awm leh kan nun hi a tam em em hian a hriat a. Chuvang chuan vawiin nia kan zirlai hi harh hawkna turin Lalpa aw a ni tih hria ila. Benga kan hriat te hi a takin zawm ila, mita kan hmuh theih a Pathian hnathawh te hi keimahni pawna hmuh theih a Pathian thu kan awihna tur hianin zir chhuak ila. Chuvang chuanin he tuna Bengawng te u, mitdel te u, bengin hria ula, mitin hmu ta che u a tih hi kan thlarau lam beng te kan thlarau lam mit hi kan tih var a, khawvel thil sakhuana thil tisa thil te ni lovin thlarau lam thil hi kan ngaihtuah ngai a, kan mit pawh chu lamah chuan kan len a ngai ni. Khawvel thila kan beng kan chhit te, khawvel thila kan mit kan men te hi thlarau lam zawkin tirhko pawlan thlarau a awm ro a tih ang kha vawiin ni te pawh ngaihtuah ila Sunday School zirlai te, zirtirtu te pawhin Chu chu te pawh chu sawi tam ta ila kan hlawkpui awm mang eu kan ti deuh a ni. Bung 44 chang 19 khan ka chhiah hlawh lo chu tu mit nge del? A nih loh leh ka tirh koh tirh angin tu beng nge ngawng? Mi rem tu angin tu mit nge del a, Lalpa chhiah hlawh angin tu mit nge del? a rawn ti leh a. Bung hmasa lama kan zirah khan Lalpa chhiah hlawh chu Lalpa Isua Krista khawvela a rawn tirh tur leh chhiahhlawh hna a thawh tur tu thu te kha kan zir tawh a. Tuna heta ka chhiahhlawh a tih thung hi chu bung 41 chang riata Israel fate chhiahhlawh tih a sawi te kha an ni thung a ni tih kha hria ila. A chhan chu chhiahhlawh tih kha Lalpa chhiahhlawh tih kan zirah pawh khan Abrahama te, Samuela te, Davida te, Johna te, mi dang dang pawh kha Lalpa chhiahhlawh lo ti tawh thin a. Eng nge ni Lalkura pawh Lalpa chhiahhlawh a ni ang tih ang hial te pawn kan zir a nih kha. Eng pawh ni se tun tuma kan zir tur Lalpa chhiahhlawh a tih chu Israel fate a ni tun chang bikah tun bung bikah hi chuan tih kha kan sawi duh a ni. Chung Israel amah hre lotu a laka hel a thil tih mak ropui tak tak te pawh haidertu chu tu dang ni lovin A hnam thlan Israel fate ngei a nih thu a rawn sawi nawnna a nih hmel a. A mi ruat leh a mi tirh Israel hruaitute ngei ngei pawh tirh koh maw Bengngawng leh Mitdel, Lalpa thil tihte hre duh lotu leh hmu duh lotu an ni. Hmu reng si, hmu lo ang mai luhlul te, hre reng si hre lo ang maia Lalpa hawisantute chungah Lalpan a lungawi lohna leh An nihna dik tak a rawn sawi nawnna leh a rawn sawi chhuahna a nih hmel a. A ka ka ngaih pawimawh em em chu a nih leh chuti rang chuan enge kan zir chhuah tih lai hi a ni a. Keini pawh hi Lalpa mite a chhiahhlawh te chu kan ni tih kha kan sawi tawh a. Lalpa mi thlan te, a rawngbâwl tura a thlan te, Kohhran mite, ringtute chu kan ni a. A thil tih mak hmutu leh hretute kan ni a. Chuti chung pawhin dik tak chuan hre lo leh hmu lo ang maiin a duh loh zawng tih kan bansan chuang lo fo thin a ni. A hnam thlan Israel faten Pathian rilru an ti na ang khan keini pawh hian hmangaihtu rilru hi kan ti na fo ang tih hi a rinawm. Chuvangin ring lo milem bia kan tih te ai hian kan chungah a lung ni lo mai anga Pathian nung aw hretu leh a thil tih ropui tak tak hmutu te hi Pathian hianin a thinlung tinatute chungah hian a zah ngaihna hianin a tlin lo mai ang tih hi a hlauhawm hle ni tih te pawh hi kan zir chhuah tulin ka hria. Bung 42 chang 20 ah thil tam tak i hmu a, mahse i rilruah i vawng reng thin lo. A beng te chu ang a awng a, nimahsela a hre thin lo. A rawn ti leh a, a ngai deuh hlir a kha, awmzia chuan tun tumah hian bengngawng leh mitdel an nihna sawi fiahna kha helai hianin a hnam thlan te chungchang kha a rawn sawi nawn awn awn a ni mai a. A hnam thlan Israel fate chuan Pathian thil tih tam tak an hmu a, an dawng a, an chang a, malsawmna tam takin a vur thin a. Mahse Pathian thil tih te chu an rilruah an vawng duh lo va. Kan hriat ang khan Solomona pawn a nupuite Pathian milem pathiante biak san a. Israel lal hmasa ber Jeroboama pawn Pathian nung ni lo sebawng lim Bethela leh Dana a dah a biak tir a. Hriat theihna tura beng pangngai chu an nei. Mahse thlarau lam beng an neih tlat lo avangin Pathian thu tak tak kha an hre thei lo. An nunpui thei lo. Pathian nung thu an dawn a kha an vawng reng lo tih helaiah hianin thil tam tak i hmu a mahse i rilru a i vawng thin lo te rawn ti a. Chuvang chuanin he dinhmun leh tuna Mizoram Kristian te kan dinhmun te pawh hi inanna tam tak awmin a lang a. Pathian thu chu kan hria. A, zu hmunah pawh kal ila Pathian thu sawi thei lo hi kan awm lo emaw tih mai tur a ni. A thu chu kan hre vek, mahse zawm tur leh tur loh pawh hre reng si hian Pathian hmangaihna nasat zia leh ropui zia leh a dawh thei zia pawh hretu te hian taksa damna ropui tak tak chang pawh kan tam, mahse a thu awi kawng erawh chuan Kan ngawng hle si a ni, kan pache hle si ni te pawh an ti la. Kan bengin kan ngaithla a, kan hria. Kan mitin kan hmu, mahse hre lo leh ngaithla lo ang mai hian Mizoram Zofa Kristian te hi kan awm emaw tih mai tur a ni a. Hetianga kan awm avang hian kan ram hi a rum ngawih ngawih te ni hian a hriat a ni. Heti taka sualna a pun zel chhan te pawh hi kan ngaihtuah a ngai tak zet zet a. Chuvang chuan a helai chang atang chuan haw u, Pathian thu i awi ang u. Pathian thu awi a ngai, a tak ramah a thu ni ringawt lovin kan hmuh leh kan hriat te kha i zawm ang u. Chumi chu i zir chhuak mawlh ang u tih kha kan sawi duh ni. Bung 42 chang 21 atanga hnih hniah Dan chu a felna avanga tih lena tih zahawm chu Lalpa chuan tha a ti a. Nimahsela heng mite hian rawk leh suam an tawk a, humah an tla a, tan inah an tang bo a, sal atan man an ni a, tumah chhantu an awm lo a rawn ti a ni. Pathian chuan a mite tana thu a thlun chu tihhlawhtlin a, a mite hmanga amah chu zah leh chawi mawiin awm se la. Hnam dangte pawhin Pathian nung a nihna chu hria se, a duh ngawih ngawih a chumi tur atana Israel fate a hnam thlante a ni. A hnam thlante tih retheih leh thunun hi ngai lo se a duh tih hi a chiang ngawih ngawih a, amaherawhchu An thu awih loh vangin turah an seng a, hmelmah ten hnehin an rawk a, an suam a, thangah an awk a, tan inah te khungin salah te an hruai phah ta a ni. Chu chu Israel fate dinhmun a ni a. Chuvang chuan keini pawh han ti leh ila, keini pawh ti deuh reng ila, a chhan chu Sunday School hi kan zir anga sikula zirlai zir ang maiin kan nunin kan zir chhuak lo ang tih hlauhawm a. Khawvel puma hnam tinte zinga chanchin tha sil hril zel tura a hnam thlan te kan ni tih hi kan sawi thin. Zofate chuan thil dang thawn chhuah tur vak kan ni lo, chanchin tha thawn thawn chhuaktu tur kan ni te kan ti thin a. Pathian thu kan awih chuan malsawmna thlarau rilru leh taksa pawhin kan dawng thin a, kan dawng zel dawn a ni. Mahse a thu kan awih loh chuan thu awih loh rah chu kan seng nge nge thin a, tuna mimal chhungkua leh hnam anga kan rumna te, ruih theih thilin min tih reh theihna te, hmelma pa kuta awma sal kan tanna chhan hi thil dang ni lovin Pathian thu kan awih loh vang a ni tih hi hai rual a ni lo. Chuvang chuan Lalpa thu awih loh vangin kan turah kan seng a ni tih lah kan sawi sual awm lo ve. Chuvang chuan mimal chhungkaw khawtlang ram leh hnam damna tur chu Pathian thu awih hi a ni tih hi zir chhuak mawlh ila mitinin maw kan vaiin zir chhuak ila tih kha thahnem ngai takin kan sawi duh a ni. Bung 42 chang 23 ah inzingah hian chungah chuan tunge beng chhu tur awm cheu? Hun lo la thleng tur atan ngaithla hre tur tunge awm cheu? a ti. Enge ni a sap tawng te pawh han sawi ve khang lang ila Pathian hi a desperate tawp a ni mai. A miten an bawhchhia a, thu an awih lova, a a hrem dawn a, mahse a hruai chhuak leh dawn a, engtin nge an awm zel dawn? A hnam thlan te hmanga Pathianin khawvelah hian inchawimawi a duh sia, mihring fate tihdam a duh sia. Chuvang chuan a hnam thlan Israel fate chuan chhan chhuaktu tur, Lalpa thu anga hnam fate zingah harh tur, ama lama inlam let tur, anmahni pawh Israel fate pawh hruai chhuaktu tur Lalpan a mamawh thu a rawn hrilh hriatna a nih hmel a ni. Lalpan an hmalam hun kal zel turah chuan chhanchhuah leh din thar a duh dawn a, chung atan chuan mi rintlak Lalpa thuruk enkawltu tur a duhzia a sawina a nih ngei a rinawm. Kan ngaihtuah tur chu vawiin thleng hian Juda chhungte dinhmun te han en ila, Messiah Isua Krista chu an la duh rih tlat lo va, an la harh tlat lo a ni. Chutiang bawkin hmar lam Lalram hnam sawm khawvela darh a bo ta te lah chu Lal Isua Kristan a chanchin thain min zawng chhuak tawh mahse zawng chhuak tawh mahse lah hnam angin tun din an la ni rih si lo a ni. Chuvang chuan helai changa hun lo la thleng tur atan ngaithla a hretu tur a lo tih lawk te hi eng hun atan nge ni ta ang? Tun hun atan te hian a ni ang em? Tih te pawh hi ngaihtuah ngaiin ka hria. Engtik nia maw chuan Juda te pawhin Messiah hi an hriat hun leh Lal atan an pawm hun hi la awm tur a ni si a. Tunah pawh hian Zofate kan chenna ramah kan him lo va, milem biaten min awp bet a, kan hnam a dam lo va, kan dinhmun hi a nihna takah chuan a tha lo hle a ni. Hetianga kan awm zel phei chuan kan hmalam hi a eng lo a, a thim a ni. Chuvang chuan Lalpa thuruk enkawltu tur, mipuite kawng dika hruaitu tur, thlarau mi, Pathian aw hria, mi entawn tlak, Lalpa duhdan a nung, Lalpa thu pawisa mipuite hruai tur Lalpa ram mamawh tak zet zet a ni. Chhungtin te khai chhuak turin chhungkaw zingah Lalpa in Mi a mamawh. A ram leh hnam anga kan harh chhuah nan pawh hian chutiang chuan Lalpan mi a mamawh tak zet zet a ni tih te pawh kha hun lo la awm tur atana tih te pawh a chhan chu hun lo la awm tur tih khan Isai ziak chu chatuan daih ni kan tih tawh kha. Tuna Zofate kan awm mek leh kan awm dan zel tura pawh hi kan ngaihtuah a ngai tak zet zet a ni. Bawng 42 chang 24 ah chuan tu in nge Jakob ho ral lak a la tur a pe a? Israel ho rukru te hnenah pe ni, Lalpa a chunga thil kan tih sual a chuan a pek a ni lawm ni? A kawngah te chuan an kal duh si lova, a dan thu lah an awi hek lo tih kan hmu leh a. Zawlnei Isaiah hmangin an chungah thil tha lo thleng tur zawng zawng titu leh thlen tirtu tur An hmelmah te kut a petu tur chu tu dang ni lovin an Pathian, amah Lalpa Pathian ngei a ni tih helai hian a rawn sawi lawkna a ni tih a chiang reng mai a. Engvanga chutianga ti ta mai nge a ni tih chuan an thu awih loh rah, Pathian thu an awih loh vang a ni tih kha chiang takin hetah hian a rawn sawi a. A thungin an awm duh lo a, milem Pathian te an bia kan sawi tawh ang khan zu hmun hlimna te, mipat hmeichhiat hman khawlohna te, duhana te, ringlo te nen sorkar dang Assuria, Suria, Aigupta a khatiang khan Babulon te pawh a ni ang. Chutiang nena inzawm luih tlatna te an nunah khanin a awm tlat a ni. Juda leh Israel lalte chanchin kha han chhiar ila, Pathian thu an awih loh thu kha a tam zawk emaw tih tur a nia. A bik takin hmar lam lal Israel hote phei kha chu an inthat buai buai reng mai ni. Chuvang chuan Sinai dan Mosia hnena a pek amah lo chu Pathian dang be lo tura a tihna thupek pawisa lovin Solomona atang tawh khan milem Pathian biak an ching a. Chuvang chuan an nu leh pa ten grape thur an ei a, an fate a a ha a ṭim ti mai la, an roreltu ten Pathian duh lo dan angin an hruai a, Pathian thun awih lova milem ten bia a tikhanin duham en an khat a, lal leh thuneihna te chuvang chuan a hnamin an tuar a ni. An hruaitute Pathian intih loh tur a tih an tih avang khan tuhrah an seng kha Lalpan a phal tlat a ni. Chuvang chuan tunge tih tir, tunge harsatna rawn thlen tir, an chung harsatna engvang lo thleng nge an tih khan Lalpa hriatpuina leh remtihna vek a ni tih kha helai chang an chiang takin a rawn sawi a. Chuvang chuan keini ram a Zofate chenna ram hrang hrang nen te pawhin a inhmeh khawp hian a hriat a. Kan ram hruaituten Pathian duhdan ni lovin democracy milem biate rorelna system in min hruai a. Kan kohhran hruaitute pawhin thlarau lam ai hian enge mihring dan enge dan leh dun ti mai teh ang, inkaihhruaina lam te pawh an ngai pawimawh mah mah zawkin. Tin kan nu leh kan pa te pawh hian kan an fate min enkawl duh duh danah leh min hruai danah hian thlarau a hruai lo hian eng nge ni tisa thil taksa thil eng nge hetiang lampang hian min lo hruai vang in an turah te kan seng a ni mai em tih pawh i ngaihtuah tham a awm a ni. Ram leh hnam anga harsatna kan tawh chang te, chhungkua anga harsatna kan tawhah te hian in en let nan hmang ila kan zirlai hi kan hlawkpuiin ka ring a. Manganna kan tawh chang te, hmelmawpa in duh tawka min hliam a, min sawisak te pawh hian kan thatna tura lo thleng Lalpa hriatpuina a ni ang tih pawh hi a dik thak chuan kan ngaihtuah duh vak lo a ni. Thleng ve tur reng, awm tur reng a kan ngai fo thin. Mahse, hmangaihtu Pathian a nihna sawi nuam kan tih rual hian phuba lak hmang Pathian fa tak te chu zilh hau thin a nih hi vawiinnia kan zirlai atang te pawhin zir chhuak ila. Chuvang chuan a hnam thlan Israel te thununtu Pathian kha a la pangngai reng a ni tih te pawh zir chhuak ila a tha ang. Tuin nge Jakob ho ral lak tur a pe a, Israel ho rukru te hnenah pe ni? Lalpa, a chunga thil kan tih sual chuan a pek a ni lawm ni? A kawngah te chuan an kal duh si lo va, a dan thu lah an awi hek lo. A chiang kelh kawlh hle a ni tah hian. Bung 42 chang 25. Chuvangin a thinur nasa tak chu an chungah a lei a, indo rapthlak an chungah a thlentir a, chu chuan anmahni chu a kang a. A rawn ti leh a. Israel faten Sinai dan an bawhchhiatnaah Pathian hi a lungawi lo tak zet zet a ni tih chu ka sawi nawn awn awn a. Mosian thusawm pek a dawn laiin Arona leh Miriami te khan sebawng lim te siamin an lo bia a. A thinrim, Pathian thinrim lutuk Lan chhuahna chu Mosia khan thusawm pek lung pawh kha a paih keh tih kan hria. Pathian chuan amah lo chu Pathian dang reng reng nei a phal lo a. Milem siam chawp biak phei chu a khap pur a ni. Pathian thin ur vawr tawp an tawng buak tlat avangin Lalpan an hmelma te hmangin a thunun a ni. Indona rapthlak tak tak te an hmachhawn tih kan hria, kan sawi kan sawi tawh a. Chu chuan anmahni a kang a. Hmelma ring lo te chauhin an bei a ni lova, anmahni leh anmahni pawn in do va, an inthat buai buai a ni tih kan hria. Chuvang chuan vawinia heta tang pawh hian keini pawn Kristian kan nih hnuah Lal Isua Kristan chanchin tha a min rawn zawn chhuah hnuah pawh hian Pathian nung bia kan intih reng lai hian tunah hian Sorkarna ah chuan milem bia te aw behna hnuaiah kan kan lut a, Kristian vek, unau vek si te pawh kha milim milem bia te politics an lal leh thuneih inchuhna in kan inbei chiam chiam a, chhe thei ang ber ten kan insawi a. Unau leh unaute pawh kan indo va, chutiang chuanin kan awm mek a ni. Chuvang chuan Kristianna kal pelin sakhuana hrang hrang kan din a, chu kan sakhuana hmang chuan nasa takin a dik tak chuan kan inbei bawk a ni. Lalpa thin ur vawrh tawp hi kan tawng baw ve mai ang tih hi a hlauhawm tak zet zet a, vawiin thlengin a zah ngaihna kan la chang a. He kan zirlai tang hian kan harh chhuah a chu a tul tak zet zet a, hei a chang tawp ber an chuvangin a thin ur nasa tak chu a chungah an chungah a lei a, indo rapthlak an chungah a thlen tir a, chu chuan anmahni chu a kang a a ti. Lalpa thin ur nasa tak kan chungah lei a ni a, indo rapthlak tak tak te Zofate chungah pawh a thlen lohna turin Pathian lamah kan rilru te kan pek a ngai tak zet zet a ni tih te kha ni mai rawh se kan tui lutuk dawn. Sawiho tur hi dan pangngai angin pahnih a rawn chhawp chhuak a, kan zirlai siamtu hian tunlai ringtute hi bengawng leh mitdel kan ni kan nih ve theih dan han sawi teh u tih a ni a, thui tak ka sawi lo vang a. A zirlai lamah kan sawi nual tawh a, tunlai ringtute bengngawng mitdel kan nih ve theih dan chu thlarau lam thu aiin taksa lam, tisa lam thil kan duhna te, Pathian thutak aia khawvel changkanna lam kan ngaihsanna te, Pathian thu zawmtu hre reng sia zawm duh tlat lohna te, thil tha lo hmu reng sia hmu lo ang mai awm tlat te, kan nuna sim tur Pathian duh loh zawng awm te, Hmuh that duh loh tlatna te hi an ni thei ang. Chuvang chuan khatiang bengawng leh mitdel te kha kan la ni tih kha chiang reng mai. Chuvang chuan bengawng te hian thlarau lam beng Pathian hnenah tir ila, thlarau lam kan mitdelna tisa mit kan neih tlat chuan thlarau lam mit kha a meng thei lo a ni. Chuvang chuan kan beng te pawh Pathian lamah Chhi ila, kan mit te pawh Lalpa lamah, tlang lamah te khian ka mit ka len chho ang tih ang deuh te pawh khan he sawihona tur atang hian Sunday School zirtirtu zirlai kan za vaiin bengngawng leh mit tel te kan lo ni nih chuan beng var leh mit var kan nih theihna turin inngaihtuah thar A tul hle a ni. A pahnihna hian Pathian thutak bengkhawn tlat duh loh pawizia han sawi teuh a tia. Hei chu a tawngtu chu kan ni hlawmin ka ring a. Tunlai hla lar ve tak pakhat duh duh dana awm chu duh loh dana awmna tih kha ka rilru a lo lang a. Hei hi a dik khawp mai. Pathian thu awih lova mahni duh dan dan a awm te hian kan duh loh danin kan awm leh thin. Ruih thei thil titute pawh hi nuam ti tak, hlim tak, lawm tak aiin mi beidawng tak tak an ni tlangpui. Pathian thu awih lova dik lo taka kan tih chuan he kan dam chhung la la pawh hian nghawng tha lo a nei nghal zel a. Dam chhungin hremhmunah kan awm a ni ber mai. Chatuan hremhmun a kal tur tan phei chuan a pawizia tur hi mihring tawngka a sawifiah theih pawh a ni lo. Dam chhung a rei dawn lo. Mahse thih hnupiah lam hian tawp chin a neih hmel tawh si lo. Chuvang chuan Pathian thutak bengkhawn rah chu hlimna te, lawmna te, khawvelah pawh thlamuanna te, malsawmna a ni a. Chutih rual rual chuan chatuan nunna, Pathian ang chhunga chawlhna tur, kan thlarau tan chawlhna tur a ni a. A bengkhawn loh lam erawh chu hlim lohna te, lawm lohna te, thlamuan lohna te, an chhia te a tawpa hrem hmun a ni. Chuvang chuan chatuan hrem hmun, chatuana hremna pumpelh tawh ngai reng thei tawh lo tura luhna tur a nih avangin Pathian thutak bengkhawn that duh lo hi a pawi tak zet zet a ni. Tih te kha an han sawi theih chu ni sela a lawmawm hle mai. Tiang khan rilrua awm te tun tum kan zir tura kan sawi leh bawrh bawrh a ni a, sawi tawh ang bawk khan hei hi Sunday School en lawkna, keima mimal en lawkna a ni a, Sunday School zirtirtute, zirtute leh kan zavaiin he Presbyterian Kohhran chhunga awm lo pawh Zofa zawng zawng ten YouTube lama lo ngaithlatu ten in lo hlawkpui ve nge ka beisei. Lalpan in thlarau in rilru in taksa lo ti dam cheu rawh se, Lalpan malsawm cheu rawh se. Amen.